LPS kut hnathawk huang thlirtute chibai ule. Hei tunah hian Muthi kawn hulum lai takah ka ding mek a, field sirah ka ding mek a ni. Chuan Muthi hi Thuampui atangin hma lam zawngin kan tlan a, kilometer ruk chiah chiah a hla a ni a. Muthi hi tun dinhmunah in zahnih bawr vel khua an ni mek a, chutiang chuan an inchhal mek a, a khaw mal khai, a veng mal khai angin bawng vulh nasa ber khua ni mek niin kan hria a. Aizawl khawpui bawng hnute tak tha tak maia min chawmtu pawimawh ber te zinga mi an lo ni tawh a ni. Engpawh ni ta se, tun dinhmunah hian mi pakhatin bawng engzah te nge an la vulh theih tih te kha hriat a chak awm em em a. February ni 25 a ni a, hnim hring van em em thal khawro lai a ni tawh a. Heng hunah te hian bawng chaw hring sa reng nga hi engtin nge an tih, eng chaw te nge an pek tih te an hnen atangin ngaihthlak kan tum dawn a. Tin, helai bawng vulh hi society te pawh an awm a, chutih rual chuan society member te be loin tunah hian VCP kan han bia a, chumi kaihhruaina chuan muthi bawng vulh tute Heng laia mi hi a rem rem tun tum LPS kut hnathawk huangah chuan en ho kan han tum dawn a ni. Muthi hi khaw upa tawh tak niin a upat dan hi han chhut chhuak thei mai an awm lova, chhak leh thlang indoah khan a lang tawh tlat a ni. Liankunga lal khan a awp thin a, tuna kan khua awm mekna pawh hi chuan chung an ti a, hmun hnuai, hmun chung leh kawnpui a lo awm tawh thin. Kohhran pawh hi kum 120 a tling tawh hial a ni, Muthi vcp Pu Kap Hminga chuan a ti. Bawngvulh an thahnem em em mai a, hei kawng dungah han kal ila kawng sir maiah an in bul hnai te ah hian bawng in a lo awm zel a ni. Pu chhung dai lova bawng in hei a lo awm a, amaherawh chu bawng hi chu a ngah vak lo, chutih rual chuan a bawng khu a tha em em mai a, lian em em mai a tin a in an ti fai tha a. Tun ang vela tam hi mi vulh thin tlangpui tam deuh lai te nei an pu chhung. Aw hemi hi kan hralh then a maw? A pui a pui un ber kha a hnute thil in a sen eng an ti mai a. Tha ber a ni chu chu liter 10 chuang te kan vawi khat a sawr a hian kan ti thin a kan sawr thin a. Mahse a hnute kha Thil hian a seh kak ta, tian sawr te hian a kakah khan a rawn chik a, a na ti bawk sia kha ka khaw lo ta, dang a ti na a, kan ti ral ta. Kan bawng vul dan pawh hi Self Help Group atanga bul tan kan nia maw? Sing sarih leh sang hnih leh chu chuanin kan lei ta lawnin maw? Tiang chuan kan kal chho ta zel a nih hi tunah pawh hian ti hian. A hranpa Hmun danga loan lian leh department atanga tanpuina amaw NLUP atanga ni em em lovin. Ni chuang lo aw chu. Bawng vulh in thahnem em em mai a, a tui tih ralna lamah harsatna awm lo mi? A awm lem lo. Aizawl ah hian pe nasa maw? Malkaw ah Aizawl kan chhung ngai ta meuh mang lo a mi tam tak hian an ni lam chaw rek an ti sang thei lo bakah tha taka an pek pawh hi a chhian tiah tiang rual rual chuanin bill hi kan sawt nasa lutuk thin a. Aizawlah hianin tui pawlh miah lo ate kan zuk pek hian liter ah 80 in an pe ta maw? A thenin liter ah 70 an zuk pe in khung laia lo khar leh chhawng khuan 80 in an lo pe leh ta. Chungte chu an in pek dan a nia. A pui hi pui li kan nei a. Liter in zah vel nge ni khatah i la haw thei? Ni khatah chuanin liter 30 bawr vel chu kan la haw thei a nih chu. Chenna nena insi deuh thaw a han tih hi a awlsam zawk nge ni hmun hma Awm loh vang nge ni rim rim chhia leh engemaw buai thlak te awm em? Hmun hmai kan nei lo a, hrim hrim mai natin bawng in hi in atanga hla deuh a dah hi buai thlak lutuk a, zingah chet a ngai a, tlaiah chet a ngai a, chhunah chet a ngai a, hla deuh mai a chet hi chu a buai thlak bakah hmun hi kan nei lo hrim hrim a. Eng bawng nge saw a va lian that thelh thelh hlawm ve? Hei eng bawng ber nge maw ni? Jersey cross a nge maw ni ber le? Chuan Malkhawn dang ni pawhin chhung chuang lo a. Chhung chuang lo. A ret hi tha thei lo a, bakah mamawh hei huit vai te eng eng emaw te an nei thei bawk si lo a. Mahni a heti anga inzawng chawp reng mai kan ni hlawm a, buaithlak khawp mai. Malkhaw hian behchhan tak tak hlih thei an ni lo. Eng nge tunah hi in harsatna ber? Kan harsatna chu huit vai, huit vai hi a ni ber mai a, leh a chawphurhna hi a hla khawp a. Khutah lengte ramah te sihhmui a lengpui a ser zawl te pawh kha then chuan an thleng a ni awm e. Tiang uar vel chuanin khung lama mi khuan phur thin a ni. Luang te dai hnaiah sah tur in la hmu thei em? Luang hi a rem ve lutuk a maw? I fur lai sah ngat phei chu a rem duh lutuk. Changel te pawh hi a rem ve zung zung mai. Chuti chung chuan eizawnna tha tak nia in la ngai si ni maw bawng chu chu chu. Aw eizawnna dang hi tih tur vang em mai a. A buai chu buai thlak bawng bulh hi chu. Hna hi a mar pat mai a, inthah dul theih hi ni miah lo a. Amaherawhchu a han neih leh lun a lem chuang lo va, a han khawsak te hi chu min ti awlsam alawm. Bawng in dangah kan han lut leh a, hei hi Pu Hmingmawia te bawng in helai hian chawn lo dah teuh mai a, hei hi engtik a in lak thar nge? Nilai ni khan kan phur. Kar khatah vawi zangin phur. Tunlai chuan vawi hnih kan phur deuh tlangpui. Naktuk hi Inrinni chu ni lo se Sunday ah phur tawk vel deuh tia maw? Mahse Sunday nih dawn avang khan naktuk ah phur a ngai ang a. Chang ngai lo hi chu lak tur awm lo tur a bm. Awm hrih lo tun lai chuan. Aw, tha lai hi chuan bawng chaw vang em em a. Bawng chaw lakna pawh hlang a ti lo. Chuan helai hian pathum pali vel an awm ta a. Hei lo hi la awm em? Awm e, a thangah khuan pasarih nge aw patia te mai. Bawng in lian zawk thlang lamah kan han chhuk thla dawn ang a, hei bawng tha tak tak mai helaiah hian an lo dah a, a note te pawh kan hmu a, helai chu thim deuh khap mai a, bawng chaw nge vawk chaw te pawh an lo chhum a, an lo ri laih laih mai a, kawr phelh tung in lah hian a lo buai lak loh bawk si a, hotu nu ho in bawng in thlang lam chu kan zu lut thla mai dawn ni, bawng in thlang zawkah chuan. A nei tunu CBMA te nen hei kan han lut thla a, tun dinhmunah hian bawng pasarih a mi, paruk a mi? Pasarih. Aw, a chhakah khan pali. Aw, sawm pakhat i nei ni maw? Sawm pakhat vulh chin pawh a har em? Har ve em a, kan kan nei teuh thin a, keini pawh kan tluang lo ti mai ang. Chulai sir bera tha ber te kha a hnute hmur hi a lian a, amah khan a rap Chhum ta tawp mai em aw? Tikhan a hnute hmuh rah chhiat kha a thar reng bawk sia tikhan kan hralh ta ringawt a. A va uiawm ve. Uiawm tak a ni, litre 15 te kan chawr thei a nia, lian pui mai nia sai tiat ang hi a ni mai ang chu, heng ho unau a upa ber ang hi ni mai a. Umm, heng hi a nu tho mi? Umm, a nu hei hi aw a nu vek a nia saw lai naute saw pa a ni mai, hei a beng beh te pawh hei va ti chhinchhiah na nia pa hi chuan chhinchhiah ngai lo maw. A lo chauh hian rawn pe thin a, hralh leh ral tur mai a ni vang. Eng bawk nge ni rere heng hi? Heng hi Haryana thlah Jersey Cross kan ti mai. Chuan no an neih tam hnu hian an hnute kha pung chho ve zel a. Chuan hei hian vawi hnih nei tawh a, hei hian vawi thum. Vawi khatna ai chuan vawi hnihna a lo tam a, vawi thumna ah pawh a rawn tam chho ve ta zel a. Chuan ei tur hi kan pek that theih poh leh an hnute chu tam mah ka ngai mai keimahni bawngah hrim hrim hi chuan mi bawng chu ka sawi thei lo maw. Ei tur pek that tih ah chuan eng nge pek that ngai chu? Aw dahna pek that te pawh ania, aw huit vai tam deuh leh chaw khi kan thum mup mup khi chaw kan pe bawk a, chuan hei changel te pawh a no tha an ei chuan hnute a lo tam ta bik a ni. Amaherawh chu a no tha reng hmuh tur te a awm lo va, tiang zel khan luang te an ei ngat phei chuan changel te ai chuan an hnute kha a rawn tam chho ve zel a. Damdawi te pawh pek nasat an ngai ve khawp mai, calcium lam te hi maw an pe deuh reng a, mahse a reng tur chuan a harsa ve tho va, bur khat kan lei nei cheng za sarih leh cheng sawm litre nga ah hian a ni ta a, heng zawng te chuan rain a in miah lo a ni. Kar khatah bur khat pawh daih lo. Huit vai pawh hi bag khat kan pe ni thlang zawk hi maw. Darsi nih loh vang hianin vawi nga te bak chuan nei teh vak lo harsatna eng eng emaw an tawk a, pakhat pawn a chhulpui sang thla ta maw. A no neih khan a chhulpui kha a tla ta daih mai a, kha kha hralh loh theih loh a ni ta a. Khatiang khanin eng eng emaw kan tawk ve deuh deuh. Vawi nga hnu lamah chuan a pui chawp khan tir a la ngai ni maw. Heti lai kan tih ral pawh chuan vawi nga a nei chiah a, hei tunlai phei chu kan nei tlem ti mai ang, bawngpui kan nei tlem vaiin paruk hi kan sawr a. Aw, ni khatah litre zang i sawr? Litre za, ni khatah hian litre za leh pali panga te changin sawm te han hawl a, tlem em em hi chu kan nei ngai lo a ni, kan bawngpui hi an tha ve ti tawp mai ang. Tawng uanna lam pawh ni lo sela ih hruit vai te pawh kan duhsak a, hei an in hmuh ang hian an thau ve kung hi maw anmahni tawkah chuan bawng sawr lai thenkhat te chu mi bawng te chu hei tiang lai te ki vut te hian awm thin a, an ni hi chu theih ang tawk hian kan duat ve a, hlawkna lam em em pawh ngaihtuah lo khan anmahni te ei te an lo hmuh that a, an lo ei that chuan an hriselna lamah te pawh an that puiin kan hria a maw. A tir Te kan bul tanna chuan loan hi kan la ve a, chuan keimahni vulh nen khan bawngpui hnih hi kan lei a maw? Loan hi nuai li kan la a, chuan pick up hlui khi kan lei ta 2003 a mawni aw chutiang vel chu aniang chuan kan rulh zo vek tawh a, kan rulh na rei ti mai kum li chhung a mawni kan rulh kha le tiang chuan kan ti chho ve a. Mi bawng lei lo khan kan bawng no hi ti hian kan a nu nih chuan kan bulh chho ve ta zel a. Mi bawng lei lo khan kan awm ve tar tar a, a him pawh him zawkin kan hria a, hriselna lamah pawh chuan NLUP bawng an sem pawh khan dawn ka chak miah lo ti mai ang. Ih kan in report lo bawk a, kan dawng bawk lo va, a dawng ho chu an bawng tha lai te pawh khan a chhiat phah ta maw. Harsatna hei dam lohna leh eng eng emaw lamah hi chuanin kan fihlim ang reng ve khawp mai Pathian zarah. Khawtlangah te chhiat ni that ni a lo awm a. Chung angah te chuan mi angin kan tel thei lo te hi hrehawm kan tihna pakhat ber chu ni ve maw? A bawng vulh hrim hrim hi chu nuam kan tia kan tui ve a. Ih, engmah nei le lu lo mai la ei khawp chu awm ve kan tia ni. Khawnge ni le a tuin tih ral? Ih, tunah hian kan fate kan makpa ten an sem chal tlang lamah. Malkaw ah in chhung tam miah lo char char a. Aw chhung ta lo. A chhun theih loh khan tia tu khat kan va kal kha khawl a sian lo ti thul i tar 50 vel kha kan keng a zing chawr kha chuan kan buai ropui mawle mi mawlah te kan va bel kual vel a maw. Malkaw chuan min hrut rual tawp mai thin a, a tlem leh tlem tlang te khan a tak khan awmzia nei chuang miah lo va. Tun dinhmunah hian an khawl pawh tha tak takin an inbun thar leh tawh Malkaw pawh pek leh kha intum ta chuang lo mi? Tum ta chuang lo. An la seng lo hrim hrim. Tlem kan chhun pawh la chhun thei loh tih tang te awm leh a, hripui avang khan mi keimahnin harsatna kan tawh ve chu ti mai ang. Kan monu te thar te nupa an covid a kan naupang pakhat nen tikhan kan bawnghu te hi min leih buak tir ta vek mai truck fawr ho hian maw kan leih buat ta vek a tikhan cheng nuai tel kan hla va lawm a, a chhan chu bawnghu te ih positive chhungkua te tan a pek theih loh kha tual chhung truck fawr ho khan an ti ta sia. Bakah kan leih baw tawp tawp mai em aw. Kan covid phei chuan midang pek pawh an phal lo va. Kan buai phah ve nasa khawp mai chu chu kan buai a ni mai tih lem lo ah chuanin hei ih a natna leh hrisel lohna tih leh mai khatiang lamah hi chuan Pathian zarah kan zia awm ve khawp mai. A ek hi a tam dawn sia In hmang tangkai an ti bian. Hmang tangkai e, thei thlai helai hian thlai theih ang tawk tawk in kan seng, kan lo la hman chiah nih khu mawle, zikhlum helai te an ka phun a maw? I englo atang hian thlan kan ni ve a, bawng vulh te ah khan tah pawhin a thlir thlak theih tho a thlai chu, zikhlum te kan ching a, ke zihnih dawn dawn te a ni ve a. Lung khatah maw? Aw. A nih chuan thlaiah pawh cheng tam takin la ve dawn niin bawk ek ring khan te rawh. Aw chuan khawthal an lo reh a ti mai ang fur an lo tanah chuan bean tlem kan tuh a, mai an kan tuh bawk a, an ṭam a karah kan theh a, an ṭam hi kei chuan a hlawk ber ka ti. I vawi khatah pawh hian tel za te kan la ve thei ta maw? Tel khat 50 in an zuk pe a, keinin 40 in 40 ah an rawn dil thin ta. A chhan chu i Engmah dang i hlo tur ten kan kap ve ngai lo va, i enge rannung thahna ten kan kap ve ngai lo va, kha vang khan an ei zawng chhang a, an lo duh ve em em a ni bawng hnute thekana lam vel maw chal tlang velah khian i nun an ṭam a nei tawh em an lo ti deuh reng zel a, an an ṭam kan nghak tawp a nia te an ti thin a maw. A hang tui bik a ni maw? E a zawr pawh a zawr a kuang chawp hian a zawr vek mai a maw? Bawng ek hi chu kan hmang seng lo hrim hrim chuan a ek te pawh kan hralh thei ve reng tho. Bawng ek te ti hian ni khatah vawi thum kan thian a, ih uluk takin bawng hi kan theih ang tawkin kan enkawl a, kan duat ve em em a, a chan chu min en ei kan ei bel ber leh kan eizawnna ni vangin Duat leh hmangaih te an hre em em a ni tih te kha umm hian a ek hi kan khawl a helaiah hian kan khawl a PHE lamin kg ah cheng hnihin a hring thau hian min lei sak thin a a hlawmin bill kan la ve a cheng sing hnih te. Man te kan lo khawl ve thei thin a ni. A hma chuan kut hnathawk a lo leh lama eizawng chin kan nih vangin bawng vulh hi eizawnna tlak tak a ni. Kan tangtlang em em a, kan naupang ber a te ber te pawh hian bawng chaw eina te bawng ek then te in hreh reng reng lo va, tenna tlang tuman an hre lo va. Kum thum mi lek pawh hian an pu tawrh tawrh a, a chaw eina nawi te pawh hi chutiang khawp chuan kan tang rual a, mi kan ruai ngai lo bawk a. Mahni chhungkuain kan thawk vek a ni. Sawrkar atanga puihna ang chi te engmah awm lo a. Engmah kan la dawng lo hrim hrim keini hi chuan. Aw bawng vul hi in ei bel ber kha a ni mai em? Ni e, aw ni e, min chawm zo ve khawp mai. Tunah hian thla khatah hian nuai khat leh sing thum sing li te keini chuan kan hmu thei tiang a ni mai. Tun thla ang te. Bawng enkawl tur khan Gorkhali in chhawr em? chhawr ngai lo a, kan chhawr lo ni mai keini chu tumah hi i hlawhfa hianin bawng chaw sat hi hlawhfa kan ruai a, chu chu ni mai. Keimahni chhung hian kan thawk tawp a, monu pahnih kan nei a, a tikhan bawng hnute te tun chuan an sawr thei vek. Hei kan tunu te pawh hian an sawr tawh a ni, kum 15 tih vel te, kum 13 te hian bawng ek te hian thian vek a ti khan chhungkua kan thawk tlang vek. Muthi Village Council President Pu Kap Hming an ti hian min tawiawm zel a, min hruai kual zel a, kan lawm khawp mai tih kha kan sawi hmasa duh a. Kan hriat danah Muthi hi tun dinhmunah Zoram khua a in average a bawng vulh nasa ber khua niin kan hria a, a dik em Pu Kap Hming kha kha le? Ka hre chiah lo, hei hi a dik na chen te pawh awm tho ang a, tun dinhmunah hian in 30 bawr vel angah hi chuanin ka han chhut deuh dan chu a ni a, amaherawhchu bawngpui vulh lem lo. Hemi a talh tura pa han vulh ang chi te pawh hi eng emaw zat chuan awm ve tho a. Muti hi tun dinhmunah in engzang in ni? In zahnih kan pel hret a, tunah hian pem thar hi kan nei ve leh nual mai a. Eh, a census tura pawh hi tunah hian kan buaipui leh deuh a, zahnih chu kan pel hret e. Hmeichhia in zah, mipa in zah tih kha hriat a har em aw? Har deuh hlek a. A sangkhat zahnih leh tih bawr velah kha kan han inchhinchhiah dan a ni a. Amaherawhchu chu nia sawi tak ang khan pem thara te hi a then pem lehkha rawn la dah lut lo. Yma chuan pe tawh tho mahse Village Council a rawn la pe lo hi an awm ve leh nual bawk a, chuvang chuan a chiah chiah kha chu sawi thiam a har deuh. Buang vulh uar chuan lei tha an ngah dawn a, chu chu thlai huan siamna kawngah thlai thar pawh a tam phah thin em em a. Muthi khua chu tlang chhip a awm tui harsat kumhlunna hmun a nih avangin thlai huan leh ran vulh pawh a khirh khan bik hle a. Chutih rual chuan Aizawl market en ran chunga hmalak nachang an hria a, chuvang chuan tlangram lo hi chu an bansan thei tawh titih a ni. Tlangram lo neih hi ka han bansan titih deuh a, amaherawhchu chuan Covid avang hianin tun hnai te hian lo neih hi ka han ching thar leh hret a, amaherawhchu a ti a te hi chu tam an ni lo insawm bawlh vel hianin an han tan leh a. Chuti tih loh chuan tlangram lo nei hi chu kan bansan a, chuk tuah huan kan tih heng dei hnai ah hian ni zai inhlawhna kan tih mai atang hianin terrace te kan han lai a tikhan heng kan bawng vulh te atang hian bawng ek te kha kan han la a tikhan thlai te tia terrace te kha han laih sak hian bawng ek te then chuan a han chhung zui a, tin March thla chawhnu lampangah te hi chuan mai te emaw an han tuh leng a. Tah chuan a mai a kha thenin a sih tur an siam a, a thenin a rah turin an ti a. Tikhan a to vang lai tak tak te hi chuan kar khat an lak luh pawh hi tam ve khawp mai. Rannung han kahna tih ang chi te hi hman ve hi vak vak hi ngai lo a, a lei tha kan tih a pek tur ang chi ang te pawh hi hetiang an an rawn zawrh ang hi chu kan pe vak lo, bawng ek hi kan ring deuh tawp a ni. Aw tunah hian Pu Zika in atanga hlam khat vel awr a hlah hian bawng in a awm a, chung A chhuk kan han lut dawn a, aw e khai a bawng i va ngah ve a. A vaiin 13. A pui engzang e? A pui pariat. Tun ang thal khawro lai em em phei chuan bawng chaw lak tur hi heng lai dai hnaiah pawh a vang em em dawn a, tin muthiah phei chuan bawng vul an tam a, an thahnem a, chuvang chuan bawng chaw tha inchuh kha a na ve dawn a ni. Chuti chunga bawng hnute tam tak Zawl khawpuina kan ei theihna tura rawn chhawp chhuaktu pawimawh tak an nihna hi an hlu a, an lo la ti tang tang a, eizawn nan an lo la hmang thei a hi an fak awm hrim hrim a ni. Chaw hi ni khatah vawi engzah nge hemi hnim hnai inpek pu zing? Vawi thum. Chuan a chaw pangai dana hui vai vel a kha. Chhun dar 12. Chuan zanah pek leh ngai em kha? Aw, tlaiah sawr hmain. Aw, an chaw kha nileng a ngaihtuah pui a ngai ringawt mai ni tawh lo. Aw. Kan bawk vulh turin Gorkhalin ruai em? Ruai lo, keimahni chhungin kan thawk, kan faten an ti vek. Eng ang breed nge, eng ang bawng nge ni rere heng ho hi? A breed a zawng, a Shillong bawng kan ti mai a, kha ti zawngah kha chuanin. Jersey ni? Jersey chu ni lo. Aw. Shillong bawng pangai. Aw. A tui an ngah em? A tui a tam. Nute tui an ngah ang reng khawp mai. Rai tur khan a pa in pawl tir nge AI in hmang? AI. Doctor in ko mai mi? Aw. Tunge in bialtu doctor te an rawn thleng ngai em thin a? In harsatna te enge? Aw, an rawn thleng, an rawn ngaihven khawp mai. Tul na chuan zanah pawh kan phone hian lo kal mai. VFA nge doctor? VFA vel te. Chuan engtik atang nge bawng hi vulh tawh le physic le? 2005 atang khan kan vulh tan a. A vang lai tak chuan 19 te kan nei. Chuan tun dinhmunah hian a ngah pawl i ni em Muthia? A ngah ber kan ni aw. E ani maw kan rawn lut fuh chat chat hle mai a. Tin VCP in min hrilh bawk a. Sawm chuang han vulh chu harsa em tunlai khawvelah? Ṭan deuh chu ngai chhungkua in maw? Puiriat ah chuan ni khatah liter zang nge in sawr chhuah? A, tunlai hi tlem deuh tawh a, zing leh tlai sawr belh khawm hian liter za ang vel chu a ni. Kawng in pek? A, kan naute hianin ti mai la ka u fate hian maw an commission a eizawn nan an hmang a, Aizawl khung ITI tih te Chaltlang tih te Khatla tih te leh khumi Vaivakawn lamah te khuan a hran hranin an bial a maw? Aw, Malkaw in pe lo va? Malkaw kan pe rih lo aw. Aw, in pe tawh thin hrim hrim em? Pe thin e aw, tun hma khan kan pe a. Aw, a tinge hlawk lo mi? A, hlawk loh pawh awm lo a, bil hi kan la har lutuk a maw? Ni 15 ah te ni 20 te kan la kha tiang chuan awmzia nei lo lutuk a. Chhan chu thla khata kan mamawh hi sang si a. A hnute tak tha tur hian eng eng chaw nge mamawh? A oil cake te, wheat vai tih te leh askal tih te maw? Heng hi kan pe thin a. Chhan chu bawng hi a hnute sawr chuan an thisen te hi lo kal ve ti mai ang. Chawm that te an lo ngai a. Chawm that leh a hnute a awm rei a ni mai a. Chutiang vel chu a ni Shillong bawngah hi chuan. Dana te in pe? Aw, dana kan pe thin. Wheat vai hi bag khat leh chan ve ni khat an ei. Lei tur awm reng em? Awm ve reng e aw. Kan hripui leng vel avang te bawng bul hi eng emaw kawng talin a nghawng cheu em? Nghawng e, thaw khat lai phei ka chu bawng hute sem chhuah theih lo a, a pek in kan pe chhuak ringawt a maw? Liter eng zat nge aniang aw kan sem ral kha, a pawisa chhut chuan si nga vel chu kan sem ral hman in ka hria. Khawvel chaw tha ber te zing ami bawng hnute hi kan la intodelh lo em em a. Chutih laiin veng khat, khaw khat mal khaia bawng hnute Zoram mipui tana thaw hlawk tak Muthi khua hi Department tan pawh tun aia ngaihsak leh zual an phu a. Bawng hnute nitin litre zariat chuang an la thar thei a. In zahnih khua mihring sangkhat zahnih vel chennaah hian bawng vulh in sawmli vel chiah an la awm mek a ni. Loan ka la lo a, keimahni sum neih ang ang ngin bul kan han tan ve a, sorkar ina NLUP an rawn sem khanin kan dawng lohna kan tuar a ni, puihnih puithum kan chan a, khami hnu khan vulh zel kan duh si a eizawn nan bank lampangah khan kan harsatna te kan han sawi khanin an lo kal a, kan bawng in te an rawn hmu a, tanpui tlak in nih hi ti tak tak in ni e. Chuvangin lo kal ula, kan sawi ho dawn nia an ti a, bawngpui leina tur nuai khat vel te kha min pe leh a, khang atang khan bul kan tan tha leh a, chuan tun hi kan thleng chho a ni. Kan sawi duh leh pakhat chu a insak danah hianin hemi thlang lampanga a eng a rawn luhna hi a hma chuan a lut lo phui vek a, Bawng thaw hi lum si a, chuvai an luh hian boruak hi lum huk mai bawng tan pawh hrisel lo a, training na ka kalin doctor ten an lo sawi a, chungah chuan a inthlang lam hi air condition ang deuh a thli lut a, a lum chhuak reng turin tih tur an tia ka hawiin ka vaw thla a, chuta tang chuan bawng nungchang pawh hi a harh sawt a. Anmahni pawh an hriselna pawh a zia chho viauin ka hria. Chuvai mi la ti lo tan pawh thlang lampang hi vaw tha ve sela, ruah sur te chu pawi lo a, kha mi thli rawn lut reng kha bawng tan pawh hrisel a. Chu bakah bawng an hur a, an han kah hian a rai lo tih hi a awm lo deuh a. Chuvangin hetiang kawngah hian midang la ti ngai lo te pawh in ti ve se a tha ka ti. Kawng engkimah muthi hi an taihmain an harh vang tlangpui a, a khawsik leh sa in a zir vang te pawh a ni maithei. Hnam dang ILP ah An buai ve lo a, cement mistiri, kitchen cabinet, ceiling leh aluminium khawih thlengin an into del vek thei a, hnam dang mistiri hmuh tur an awm ve lo a ni. Kan van nei a, Central yma ina mistiri training tur te an buatsaih ah hian ka han tir thin a, khang kha kan chhawr em em mai a, chu chuanin midang an chher chhuak zel a, tunah hian mistiri hi association angin tun village council atang khan ka han dinpui a, tah chuan He member hi sawm chuang zet chu an inziak lut a, tah chuanin khatiang khan association khanin rate te ih an han siam a, an indaih lo khawp mai a, then phei chuan pahnih pathum building pahnih pathum hi ih an kartawn deuh ber a ni a, eh hnam dang in sak hi nia awm lo khawp mai a, bik takin helai phei chuan foreigner ILP ang zawk ning chu khatiang chi nei phei kha chu a awm lo tluk a ni, hetiang lai chuan han hmuh tur hi kan nei lem lo a. Enge a department ina Helai building an rawn sak ah hi chuan an rawn chhawr a ni mai a, a bak tih loh ah hi chuan tual chhung in sak hi chu ah helai tual chhung mi vek an ni. Electric wiring tih te kitchen hemi cabinet kan tih ang chi choka lampang ang chi te zawng zawng pawh aluminium hi ih pakhat hian a khawih bawk a, kan in to delh a tet ang ai hianin tiang kawngah chuan kan in to delh khawp mai. Four type phah thleng hi kan mistiri te hi an mak reng khawp a, ih chokawt kan han tih ang chi a thing zai te phei hi chu anmahni hianin an thiam deuh nghal vek mai a, thing mistiri kha hrawih hran leh an ngai tawh chuang lo a, anmahni khan tikhan an ti chhunzawm ve leh nghal mai. Pu Biak Enga ka bulah hian a awm a, ani hi Muthi ah hian Bawng vulh Society ah hian Chairman a ni a, chuan eng emaw min han hrilh dawn a, tun dinhmun takah hian Muthi ah hian Bawng vulh engzang nge awm ang? In sawmna kan tlin loh pawhin in sawmli tha zet chu kan ni a, kan vanglai chuan in sawm ruk Bawng vulh ho kan inchhal. Enge ni an tlak hniam deuh na chhan le? A tlak hniam deuh na chhan hi chu Huit vai tun hnaia to ta lutuk maiah hianin a hnute man lampang sang lutuk si lo, hah nen a in man lo ve tih hi tam tak an awm avangin an bawng vulh te kha kan han ti tlem ta a. A hma tui thahnem deuh puinga pui ruk teh khi nan han vulh te pawh khanin pui thum pui li ah te an tla hniam a, tunah hian kan tla hniam ta ang reng a, hmarah chu kan tla hniam ta ang reng e kan tih rual hian a khaw Phu tawk chuanin kan la thahnem ve viau a ni. Tunah ngawt phei hian chuan khuan thal khawro nen hianin dai velah keimahni ram chhungah bawng chaw a vang kan ti khawp mai a, veng dang hi kan kal nasa ang reng a, pick up te hianin pick up neiin awm nual ve avang hianin a nei lo pawhin inkawn a, an inkawn tui a tikhan hmang ve a, kan veng dangah kan sat nasa. Huit vai te han to chho viau mahse bawng vulh aia thlan tura kha In la nei meuh chuang lo ni tawh ang. Ni e, aw. A lo vulh tui lak lawh leh engemaw hnathawh tur dang, eizawnna dang chumi chu ti tih hria tan lo chuanin hetia kan vulh ve mai hian thla tina khel lova lo haw ve, a bil lo haw ve an ni a, thla tawp a ni emaw, thla tir a ni emaw ah khanin bil kha a tlem maw tam emaw kha nghah tur kan lo nei ve ta a, khati kha thla tin mai a, khatianga bil nghah tur tlem te mah ni se kan lo neih ve takah chuanin hah sawi lovin tiang kan vulh tauh tauh hlawm mai ni tam tak hi chuan. A nih tak chu awle, report ngaihnawm tak min pek sak avangin Pu Biak kan lawm lutuk e a. Kei pawh ka lawm e.